Tunah le kan House Leader kan Chief Minister zawng tak Pu Lalduhawma te a sawi duh te sawi turin lo sawm ang. Pu Speaker ka lawm e. Kan hriat ang khan he MYC Act hi kum 60 kal ta ah 2008 ah mnf sorkar lo siam a ni a. An siam lai an thinlung ni awm tak kha tinzawn theih a lang chiangin ka hria a. He dan hi siam ila a thawktu tur lak kawngah erawh chuan dan leh hrai engmah ve chhan awm lo sela, kan duh duh kan lak theih nan i siam ang, kan duh duh huna kan ban theih turin engmah in min phuar lo turin he dan hi siam ang an ti ni phawt tur a nia. Tin, sum leh pai pawh duang a kan sawp kawi theih turin audit pawh hi ti lovang an ti bawk a ni. Chutiang thinlung atanga he dan hi lo piang chhuak a ni a, a pawi ngawih ngawih a ni. Pu Speaker, point of clarification, he House a awmna hi vawn hram hram tha ka ti khawp mai a, kha bill kan sawi ho lai tel ve ngei a nia kan House Leader hi. Khatiang ang rilru kha tuman an sawi loh a ni a, a lo kim lo chu amendment in a kal anga a kal zel tur a ni a, khatiang kha chu House Leader hi chuan ti lo hram sawi tur a duh em? Sawi ve phawt ang e, thil tha lo hi chu kan sawi ngam tur a nia, kan siam tha ngam bawk tur a ni. Tichuan, 2015 reife hman tawh hnuah Congress in Amen a ni. A pawi lai, a tha lo lai hi Amen duh miah lo. Mnf thinlung ṭawmin vawiin thlengin he dan ṭha lo hi siam ṭhat ngaiin an hlut si a ni. Chu mai ni loa siam ṭhat kan tum pawh an la ui em em leh nghal a ni. A vai vai hi chuan min paihsak teh su a an la ti ta ṭal ṭal a. Congress in a 2015 an siam ṭhat hnuah mnf a lo sawrkar leh tawh a, an siam ṭha duh hauh lo bawk a ni. Kum 60 chhung kan thalaite enkawlna tur dan tha lo hi he ram hian a hmang tawh a. Vawiinah hian a men a han ti that mai chi pawh a ni tawh lo a, i thlak hlawk ang u, a dan hi repeal ila thar i siam ang u tih hi kan Minister in a rawn pu lut a ni. A tul ngawih ngawih a ni chu chu. Pu Speaker, point of order khawngaih takin khalaia Congress sorkharin a ni emaw, mnf sorkharin emaw, khatiang ang zawnga siam duh loh anga kan House Leader-in a sawi kha chu House Court-ah pawh a nalh lovang a. Amaherawh chu a vawiinah pawh hian amendment hi a sual kan ti lo. A kim lo lai dah belh hi kan pawm a ni. Amaherawh chu repeal a peih kher hi enge a tulna? Dan hlui za a 70 a rawn chhawp chhuak leh tho si a, enge a danglamna? Khatianga kal tawh te khatiang taka tih kha chu Pu Speaker ho leader atan chuan a nalh lo deuh lo maw kan ti ni. Pu Speaker, dan tha lo hi kan repeal thin a, thar kan siam fo. Engatinge chuti taka an lak nat? Kum 60 chhung he dan fel lo lutuk siam tha duh lo ho hian vawiina siam that tumtute hi engatinge min sawisel? Kalphung thar kan ni a, dan tha lo chu kan siam tha zel ang a, pumpui a paih ngai pawh kan paih zel ang, kan ram hi kan siam tha dawn keini chuan. Kum 60 chhung he thil hi an awm a, vawiinah kum khat awr kan sawrkar a, keini chuan a tha lo tih kan hmu a, siam that kan rawn rawt a ni. Kum 60 chhunga lo ngawihpui a, siam that tum lo a, a dang te te zawk lo vei kha. Kha ang kha kan ni ve lo. Chuvang chuan thil hi kan ram hi kan siam that dawn chuan a nihna tak kan sawi te pawh hi a ngai a ni. Chuvangin hei mai hi a ni lova, dan tha lo kan tih chu he sorkar hian a siam tha zel dawn. Kalphung hlui thil te chu a tharin a thlak zel dawn a ni. Chu chu kan sawi duh a. Tin. CSR chungchangah CSR te pawh an khawih theihna tur provision hetah hian a awm a, CMO in a centralize nia tih a ni a. CMO hian department te thuneihna kan laksak miah lo, kan pui zawk a ni. Vawiinah hian department hrang hrang ten CSR an hmuh tam theihna turin. Bangalore-ah meeting te kan zuk nei a, India rama company lian CSR pe chhuak thin te kan ko khawm a, Mizoram tan an sum te rawn hmang turin kua kan zuk hreuh a, tunah hian a result kan hmu mek a ni. Chunga kan hmuh chhuah te chu a khawitu tur department te hnenah te kan peng a, department ten an rawn remhriat a, an rawn tihchhuah te pawh department dangin chu vek an lo ti ve a lo nih palh tak a, lo regulate mai tur khan kan ram tana tangkaina tur ngaihtuahin kan regulate mai a ni. An zalenna kan chhuhsak lova kan pui zawk a ni tih kha kan sawi duh a. Tin Pu Speaker, kan sorkarah hian opposition lam an tlang nei lek em hi lawmawm ka ti a. Kan MYC chairman tur te pawh min rawn rawt sak ngam zel a, kan minister te pawh min reshuffle sak leh chang te pawh kha awm zauh thin a, media te kan lo hmu a, an tlang nel khawp mai a, lawmawm lamah ngai ang. Tin, library chungchangah te leh heritage chungchangah te MYC hian tih tur a nei ve a ni a. Chu chu allocation of business nen a inkal angem tih kha hlauhthawnna deuh an awm a, a inkal hran lo a, hetiang hi convergence na tih tur ngai hi kan ngah a ni. Department water tight compartment a inthen hleih theih lo. Entirna lo kan nei a, kan vah dawn chuan forest purview a ni. Buh kan ching a, agriculture purview a ni. Tunah hian kan sorkarin buh an lei leh ta a, supply lam chan a lo ni ve leh a ni. He laia processing unit te chu CNI lampang chan lo ni ve leh a, khatiang khan thil pakhat pawh department tam takin a kan inkhawih tlawm hi a awm a, harsatna tur a awm lo turah ngai ila. Tin, MYC chairman a appoint tur chungchangah fimkhur tur a chahna Kan bual awm awm a, tun hma lam ang kha chuan kan ti ve lovang tih he house hi ka tiam e. Chuvang chuan he bill hi pass pui ka rawn ngen a ni e, ka lawm e. A lawm awm e. Speaker, Toite point of clarification. Siam that kan tia siam that chu amend a ni, repeal chu nuai bo a ni. Chuvang chuan tuna kan bill hi amend ni lovin nuai bo a ni. Chulai chu hun lo la kal zel turah he house ah awm nan ten leh kan tih dan mi hmuh mipui hmuh ah pawh thil mawi hnai ni turin kan duh a, siam that ni lovin nuai nuai bo a ni. Chulai chu ni kan a dik lo kan ti na lai teh chu. Awle awle a chiang e. A thlak thleng te pawh ti la thei tho mai thei e.